ar samangin chau men chu kan siam dona hi ati lang ke chan ve ani kar sa chum siau siau chu lo min ta chau kan lo chuma chau hi chum hin lutuk angai lova han khoi langin tlema alo du deuh hi chuanin atok me ni chau chum chu kan lo du tok ta tuna chuanin tuya kan han chia ani hi chuan kan silfaya kan lo ti daya kan lo bun thlita ni ti ka lo tha ka nga una ka nei lo thei ngai em ho in chu chau me na kan satel tur reng hi chu han hop zonga sadul ning hiang hi ki tui ka tilova a ang sa kan tel ar sa thil dang pon ni thei khan enge ni lo klema lo fry deuh lo sak deuh mo khatiang khani sela han se zong hian an lo mui a lo hang mui bi a to wang chuan sa hi an kang uai deuh het don ni chau tui le kan ar sak kan na tui chu kan chau chum na tur alo so ta o kan chau chum min sa thak na tur a chuan corn flour tui lumin ka chop ta a kan lo tha ka nga chuan zik hlum kan lo thak bok anga thian ho an ne wangin siam tamangai de a khat deuh tra mai chuan tomato chuan carrot te marcha pui chuan dania le ba khor tlem khat tra kho mai a khat mia kho mai chau ke se khat le ar sake chan ve le apple sop kha an nia khat mia takan kan chau men siam chu kan lo zo ta a hi trum ni kan siam na ania ama ero chu a siam dan hung hi ai nang lo ni atui ve a nang ni po in lo siam ve don nia ka channel te min lo thlir saka subscribe te like te bell te min lo pezel turin in do sakna kan dil ani chu chawtani tui tak siam kan tuma kan tel hlom tur chu hei carrot hi kan telanga chuan hei run hui ania par kho chuan pudina carrot khat ania nga
chuanin purun var tlem so thing chuanin purun sen na mo chuanin celery anianga chuan hi khochak lama tanga local ui thet ang chi ma se atui ril lo ang chi a koi chi zok kha nia chuan marcha ani don ni kerot kan lo chan zawa chuan so thing le purun var kan lo ti dip ta tuna chuan chi kan lo tel nga langa chuan kan nawin azino hi tel ve to ro tia kan telange tuna chuan kan mix tur chu hi nga che khat ania nga pi rim nam deuh thet kha hi broccoli ania chuan carrot ania so thing le purun var tlem chuan hi celery te purun sen na te run hui kha tiang vel kha ani china kan ti lan kha chuan tomato kan her dip boka eng ho hi kan tel dona celery hi kan nei lo pon ba khor kha a man the ni akim chang te lo po hian atui ve tho ni ti kha a om mai lo chuan kan hredon nia broccoli carrot so thing le purun var chuan kan sei to kha to kan lo tel to boka tuna chuan hi fish sauce an tia hei kol tong ania kan hriwak lowa a eng po ni se then chuanin adang achidang devin an soya eng po ni sira atui nei kan man tur ania oi thet ani a hlang te po hian an eine sa loma ein rim khopa hetiam ho nen hianin so ti tui do khop mai a vitamin boka ka chanel timin lo thir sak thina wangin in hne na lom tho ka soya atui khop mai lo siam ve ro rum danga hetiang ang ni lo achidang siam le kan tum don nia